Andrew POV. New York Airport a ka kal lai chuan thil tlem azawng chu a lo danglam loh a lo danglam tawh tih ka hmu a, ka duh ai chuan a la danglam lo mah mah. Mister Hamilton helamah min kotu lamah chuan ka phei a. Rebecca Water attorney kaihruaitu tur ka hria che lawm. Nghet charin ka chi bai a, Judge chamber ah kan kal thei engem tiin ka zawt zui nghal a. Judge chamber ah a hotel i thlenna turah ka hruai cheng a, i testimony pek dan tur kan sawi ho phawt ang chu ka lo ti a, darkar hnih vel tal i cham a ngai bawk ang. Haw leh nghal kein ka tum thung ka lo ti hmuk a. Mak tih hmel zetin min en a, Testimony ziakin theih lui tum tihna em ni? a ti a. Min hruaitu car a rawn thlen chuan ka thu lut a, ka sirah Rebecca pawh chu a rawn thu lut ve nghal a. Zan khat tal i riak thei lawm ni Liam? Tunah khan engtin maw min koh kha? Ka tihpalh Andrew, ih Mister Hamilton. A ti bah nak a, Awle. Car chhunga newspaper chu ka bihsan hmak. Ka sawi duh chu ka sawi zo tawh. Helaia ka tih tur awm chhan chu ka written teste ka written testimony pek chiah hi a ni tawh. Newspaper kil sira hming ka hmuh chuan ka mit a la nghal zar mai. Aubrey Everhart. Mi hrang hrang hming tlar put zingah chuan a hming chu a hming chu ka zuk hmu fuh chat a. The New York Ballet Company chuan member thar lawmna Saturday zan hian a nei dawn. Chu chu naktuk a ni. Ka ti tak tak alawm, hetiang ringawt a testimony pek a famkim loh zia chu. Zan khat tal riak rawh. I mut hunah i ngaihtuah tha leh dawn nia. Naktuk thleng ka cham ang ka lo ti leh ringawt. A ni maw? A mit a rawn eng chhuak nghal. Aw. Aubrey hming chu ka zuk en nawn leh ngat a, tak tak e ka ti leh sup. New York ah ka awm ve a ni tih ka hrilh ang nge? Zanina an lamna turah duhsakna ka hlan zawk ang. Mahse awmzia vak a awm ka ring lo. Nizana ka test pawh a dan pangngai tein awmzia a nei thui lo hle. GBH piah lami nun chu nuam i ti bawk em? Ballet lamah i inpumpek tak tak em ni? tiin ka thawn a. Min rawn be reng suh, ka number kha delete rawh. Tiin min rawn reply a. Mister Hamilton, driver in car kawngkhar min rawn hawn sak a, kan thleng ta e. Ka sira Rose leh bouquet ka dah chu chhuahpuiin driver hnenah tips ka pe a, lo kal hla lo turin ka hrilh nghal a. Ka van nih chuan midang min zui haw tu ka neih tur thu ka hrilh bawk. Room chhungah chuan stage pangngai ang hi an lo siam a. A lai takah dawhsan, room chhung awm zawng zawng te tana hmuh vek theih tur hi an dawh a, khawi hmun atang pawhin chiang takin a hmuh theih vek a ni. Ka thutna turah Asar-in min hruai a, darkar khat hnu velah dinner kan sim ang. NYCB sponsor tute thusawi bakah lam entirna zawhah a ti zui nghal a. Lawm thusawiin ka thutnaah ka thu a, hetiangah program awm duah tur tih hri la, tlai tawkah lo kal zawk tur hi a nia. Dawhkana seat an dah chu ka keu thuak thuak a, Aubrey thlalak zawnah chuan ka tawp chat. Tlema a nui deuh lai hi niin camera chu a rawn en kiau va, thlalakah chuan a sam a lo tawi deuh tawh, a dar pawh a thleng pha meuh tawh lo. A mitmeng chu a nung tawh zawkin ka hmuh thin ai khan a hlim em em zawk bawk. A photo chu rei fe ka en a, ka en nawn leh thin. Rei tawk ka thut hnu chuan tunah kan tan tawh ang tih ri ka hriat chuan ka thaw ve ta huai. Helaian function neuh neuh vel hi chu type buai lo mai ang a story ah tangkaina a nei chuang lo tiin writer note. Good evening New York City, ka hming chu Aubrey Everhart a ni a. Chuan, kut beng ri a nasat em avangin a thusawi dang chu ka hre mumal thei tawh lo. A thusawi ai chuan a hmel mawlh chu ka lo ngaihven zawk a. Tu pawn min zawt se ka pha tlat ang. Ka night stand ah khan kan pahnih thlalak ka tar a, ka mut a chhiat deuh chang te hian a hmel hlim tak chu ka en vawng vawng thin. Zanin zet chu a hmel tha a ni satliah lo, enna a keng tel zawk a ni. Stage ah chuan mi pakhat rawn lam lutin Aubrey chu a chawi kang nalh a, music rem chuan a vir kual pui vel a. Chhuatah a nghah hnu chuan inrual thlap hian an pen iak iak a, an mitah tak in en chungin an innuih deuh reng bawk. Music a tawp chuan chupa chuan a banah kaiin a lamah a pawt hnai a, a hmuiah tak a kiss a nih chu. Ka thil hmuh chu ka awih lo rum rum zawk. Aubrey hmui chuan midang a lo kiss tawh ang em tih ka chiang ngam ta lo tawp mai. Rei vak lo ka thut ngaiin ka thu a, Aubrey hmu turin ka tho chhuak a. Aubrey ka va hmuh chuan a thiante nen an lo ding khawm laih a, an titi zawh hun chu ka nghak te te a. Nakinah ka rawn join veng che u tih a sawi ri ka hriat rual chuan ka che ve nghal phat. A hnung lam atangin a darah khawihin, Good evening Aubrey. A taksa ka khawih leh rual chuan ka thisen zam zawng zawng a rawn pawng chhuak nghal tawlh tawlh thei hialin ka hria. A no ken lai chu chhuatah a thlauh ri bawlh a, muang chang hian a rawn inher a. Andrew, a tawlh hnung hret a, enge hetai rawn tih? Chu chu pawimawh em ni? ka lo ti a, min chhang lo. Ka be lawk thei che ngem ka tih zawm leh a, min en zak zak ringawt, min chhang chuang lo. Aubrey, a mitah tak ka en a, ka be thei ang che ngem? Ai! Ka mithmul ka lo san awk a, a theih loh, a inkuang kuh at a. Khawi atanga rawn kal ngei nih ka hre lo, khawi atang pawh ni se, i lo kalna let leh nal nal rawh. Inherin lamna lamah chuan min kalsan nghal daih. Ka awm zui ve nghal zat. A banah vuanin ka lamah ka kuai her a, Minute nga chiah hun min pe rawh. Hun ka pek theih che aiin minute ngaina tam hret a nih chu. Thil pawimawh lutuk a nia, ka ti a. I thi dawn em ni? A biang a tai hlar a, Thi leh dam thil a ni em? tiin min zawt a. A nih kher a ngai em ni? A biangah ka khawih a, ngawi rengin a ni pawh chuan a lo dawh ve mai a. Zanin zet chu i hmel tha kher mai. Ka lawm e, ka bialpa pawhin a ti ve tho asin. Ka bialpa a. Ni e, ka duh avang leh amah pawn min duh let ve vanga min thentu ni lo, mipa dik tak. Chhanna hun ka nei hman lo. Stage lam atangin tunah chuan mipui lam hun a ni a, a duh apiang dance floor ah lam tura sawm an nih thu an rawn puang a. A kutah vuanin sir lamah ka phar chhuah pui a. Ka kut awl lehlam chuan a kawngah ka dawm nghal zat bawk. Engei thil tih hi tal chhuah tumin a che laih laih a, ka lampui hauh lo vang che. Ka dawmna ka ti nghet ve sauh thung. Dawn teh reng mai. Ka au vak ange aw Andrew. Chu chuan enge keimah awmzia neih vak i rin? Kalsawn a tum chu ka pawt bet ve tlat. Minute nga chiah ka ti sup a, minute thum tiin min la hnial tang tang tho. A pawi lo. Ka dawmna ti dul hretin music rem chuan ka lampui tan nghal a. Ani aia tha sawi phu, midang i nei dawn a nih pawhin ka ti leh sup. I ngaihdan kha a pawimawh lo, nang a neih loh zawng zawng a mi zawng zawng hma in kiss maw ka lo tih khalh a. Chu lo pawh i neih ve loh tam tak zinga pakhat mai chauh a nih chu. A vawr tawp a thlen tir thei che em? Min ti tap ve ngai lo. Sex i hmanpui tawh em? Eng atan ngei hriat duh? Ka hre duh satliah. Thla engemaw zat biak pawh kan inbe tawh ngai lo va. Kan inbiak leh hmasak berah chu chu hrilh nghal che i beisei a maw? a ti hlar a. Beisei chu nih hi. Aih, la mutpui lo, mahse ka mutpui tep tawh ang. Ka awm tawh a, mutpui kher i mamawh tawh lo vang. Za zet hian a nui hawk a, Ka mutpui duh che i ring a maw? I ti tak tak lo vang, min nuih zet zet hian a ti a. Aubrey, chuti khawpa mawlah min ngai em ni? tiin min lo pawt chat a. Nang nen hian engmah inzawmna neih ka duh tawh lo Andrew. A vawr tawp thlen nan bak engah mah tangkai nei nei lo. Ka ngai che ni mai thei, mahse, min ngai a maw? Nangmah kha ka ngai ni lovin engtin nge kan awm zel ang tih lam zawk a ni, a lo ti daih a. Thian kan ni thei ngem? Engmah kan ni thei lo. A hmui chuan ka hmui a rawn hnaih kher mai. I thusawi chu awi har tihna ka nei tlat, ka lo ti let ve sak a. I awih kher ngai lo. Heta kan lam chhung bak tih lohah hi chuan min be tur chuan min koh kir leh a ngai ang. Anih chuan rawn kir rawh. Lutuk che hian thinrim lutuk hian a rawn meng hlar a. A ngena min ngen ngawih ngawih a ngai ang Andrew, ka hma bawk khawpin. Hey Ups! A bialpa in kan titi a rawn ti buai hman tlat. Engkim a tha vek em? In tha maw? Ka lak atanga tal chhuakin a bialpa biangah chuan a va kiss a. Aw teh reng mai. Tunge thian hi? Tumah min lampui chak a, ka han lampui ve mai mai nia. Aw a nih chu. Hawi hman tawh em? A bialpa chuan a ti a. Aw hman e hawi la. Tiin a bialpa kutah chuan dawmin a kalpui a. Vawi khat pawh a rawn hawi let tawh lo. Thil dang reng reng ka rilruah a awm thei thlawt lo, text ka thawn leh ta ngawt a. Vawiin khan kan sawi zo hman lo. I awmnaah ka rawn kal ang, kan inbiak leh ngai. Min rawn reply nghal a. Min biak ringawt i tum ka ring lo, sex bak i duh lo. Bakah Brian-a'n i rawn kal tih hriat chuan a lawm lo hle bawk ang. Ka reply leh nghal a, a duh chuan awm ve se la, ka hnen atangin thil zir tur te pawh a hmu zawk mai thei asin. Rei tawk hnuah a text a rawn thleng ve leh hram e, mahse a tawi hle. Min rawn ti buai tawh suh Andrew. Chuti maiin ka kal liam tir thei lovang. Ka contact haiin ka scroll par par a, ka contact hlui chu ka hmu a. Tunge? Phone ah chuan a rawn ti a. Address ka mamawh. Tunge i nih? Address ka mamawh tunah. Liam. A aw ah chuan a hlim hle tih ka hre thei. I ni em? Andrew zawk min puih dawn nge dawn lo. A la sak thin rawn sa rut rut in i va reh ve kan inbiak hnuhnun ber a tawp chawt a, a hrawk a thian nghal kharh bawk a. Tunge hming a ti ta zawk a. Aubrey Everhart tiin ka lo chhang a. Khawi hmunah nge awm? Ka hre lo. Na dress pawh a la thar lam viau ang, thla rei lo te kal ta rawn awm ve chauh kha a nia. A reh vang vang a, keyboard a hmet ri leh mawlh mawlh thung. Button a ri khauh va, ka hmu chiah e. 7654 Fifth Avenue. Block nga vel chauh a ni ka awmna atangin. Naktuk zingah nge ka kal ang tih ka ngaihtuah a, mahse coat ka lo ha fel hman diam tawh bawk si. Minute 20 hnu velah a address sawiah chuan ka awm der tawh. Car atanga chhuakin muangchangin kawngkhar lamah chuan ka kal a, ka hnaih tulh tulh a, ka pen rang tulh tulh bawk. Ka in control thei meuh tawh lo. Kawngka vawi nga vel ka kik hnu chuan rawn lut rawh tiin chhung lam atangin an rawn au loh loh a, kawngkhar a rawn inhawng a, amah a ni miah lo. A bialpa zawk a ni rawn hawngtu chu. A ngaihna hriat loh hmel zet hian min en a, Pizza rawn dah tur ngei ni a thil dang zawk. Pizza sem hmel ka pu ami khawngaih Aubrey ka ti nghal tawng a. A zawttu zir aniang chu Gala khan ka hmu tlat chein ka hria. Aubrey rawn phei ve chiah chu a darah a lo kuah a. Ka hmel hriat ngai ni lo tih pahin Aubrey chuan a bialpa hmuiah chuan a han fawp zeuh a. A bialnu kiss na chu chhan let pahin min rawn en kher a. Kha i hmui fawh lai khan maw? Ka mipatna hi inches khat pawh hmeih miah lovin a fawp chhuak vek tawh. A chang thil rap rap chung hian ka lo ti a. Aubrey chu a sen tan tan a, Brian, a zia lo hle mai. Rei lo te kan be lawk ange aw. Inthlahrun hmel tak hian a ti a. Kan pahnih chuan min entawn zak zak a, thinrim puak keh mai tur hmel hi a pu a, mahse a kalsawn ve ta tho va. Eng phiangsen ngei la duh a Andrew? Inbiak. Eng thilah chuan maw? Nang leh kei kan pahnih kan inthian leh dan tur. Engtikah mah a thleng leh tawh ngai lovang hei hi hre rawh, thil dang duh i la nei em? Aubrey. Engvanga New York a let leh ngei nih reng reng? Date match atangin sex hman tur hmu tawh lovin helamah sex hman pui turin rawn zawng leh tihna em ni? Durham-ah pusin awm tawh lo zawk em ni? A ti bak hlar a. Chutiang deuh chu a ni tan tak tak. Ka lo ti awlsam ve mai a. Kawngkhar khar a tum chu ka kutin ka lo man bet a. I miss you Aubrey. A mitah tak ka en a. Ka ngai tak tak che. Ka in atanga ka haw tir che avang khan pawi ka ti tak zet bawk. Pawi ti tur i ni reng a ni. A aw ti zawi deuhin, Min ngai tak zet a nih chuan maw? Keimahin min awmtir ve mai mai rawh. Engvangin nge chutiangin ka tih ngawt ang? A chhan chu rilru mumal i neih loh vang. Zawhna hrang hrang zawt che in ngai leh hiam hiam che ila eng atan mah min ti leh miah lo vang. Tunah hian inhnaih tawh loh law law ka duh zawk. A bianga mittui luang chu hrufaiin I thian neih chhun ka ni a, kei bak thian i neih lo. Chuti chung pawhin i online date dang zawng zawng ai pawhin ka chu ngaihsual zawk. Khatianga i duh ang anga ka lo awm tir thin che avang khan ka thiam lo a ni, tunah chuan kal tawh rawh khawngaihin. Aubrey, lo ngaithla teh. Chhuatah hian super glue a awm em ni? Step lamah min nawr a. Chuvang chu em ni heti la din reng? Khawngaihin min ngaithla. Lie about one thing, lie about it all i ti ti rawh kha. Dawt pakhat thup nan dawt dang sawi leh a ngai. In beng dai ve deuh teh. Inchhungah kan sawi dun thei ang em? Zawhna zawh teuh kha i duh ngai lo emaw ka ti a, kawngkhar khar bur pah chuan a ti a. Aubrey POV A tuk zingah chuan mut chhe zetin ka tho chhuak a, New York ah a lo awm ve reng chu mak ka ti hle. Chu aia mak leh zawk chu min ngai ve a ni tih a sawi kha a ni. A hmel ka hmuh leh meuh chuan ka rilru a thar a, Brian hnenah Ka theihnghilh tawh tih sawi eng ang mah ila, a bulah ka awm chung pawh khan Andrew hlir ka ngaihtuah thin. A suit nalh tak leh a hmui perfect lutuk te, kan inhnial laia kan hmui a insik deuh zia te kha, min lampui laia a mipatna rawn tho tual tual te kha. Khum atanga ka thawh chhuah rualin Brian ka text a, Ka vawiin hun, ka vawiin hun duhsakna nen min rawn reply nghal zat a. Shower ah ka inphuh sang sang lai chuan keimah leh keimah inhauin Brian hi a sweet em em a, i tan a tha bawk. Phone sex ah a zei lo a ni maithei e. Sex hmanpui chakna pawh nei lo mah la, a duat em em che a. A nei ang reng reng a treat tu che hi i neih ngai loh kha, ka inti mawlh mawlh a. Andrew nen kan in text na zawng zawng ka delete vek tawh. Ka delete ui ho chu archive ah ka move ta ringawt a. A number pawh ka block nghal vek. A email nen lam email min rawn thawn a nih pawhin spam folder a lut zel turin ka send nghal hmak bawk. Zan lamah pawh Brian chuan ka in thleng min thlah haw leh a. Ka in kan thlen chuan kawngkhar nghengin Andrew chu a lo ding ngur a. Kan hmuh rual chuan kan tawp chat. Kan lam pana a rawn pen thak thak lai chuan thawk ka lo la vang vang a. Good evening, Aubrey. Brian chu melh chungin, Chuan nang hi Densure i ni em kha? It's Brian, a lo ti vat a. Close enough. Tham lo zet hian Andrew chuan a lo ti hmuk. Brian chuan, Nizan khan a duh tawh lo che tih a sawi lai kha ka lo hre pha ve vuai vuai asin. Hmeichhe thusawi zawng zawng hi awih vek tur a ni lo. Ka lam a rawn hawi thut a, ka lo za chhuai thei. A thinrim laia a sawi a nih kha. A rilru lo pui hi a sawi fo thin a nia. A bialpa ka ni a. A move on san tawh che tih a chiang hle bawk. Bialpa a nei tawh tlat. A va nep the the ve. Andrew chuan a lo ti sam et a. Andrew chuan a lo tih san daih. Tunah chuan Brian hi ka nei tawh. Tiin Brian-a chu kaiin kawngkhar lam ka pan pui a. Andrew-a rilruna hmel ni awm tak chu ka hmu tlatin ka inhria a. Mahse ka en leh duh tawh chuang lo. Kawngkhar ka khar hmak. Kawngkhar ku atanga ka va bih chuan Andrew chu a la ding reng tho. A hrilh hei hmel tak zet bawk. Look apps. Brian-a aw chuan ka ngaihtuahna a la peng nghal a. Kan pahnih hian awmzia kan nei dawn lo tlatin ka hria. Enga? Ai, nei dawn lutuk e, hlauthawng suh. Hei te chu buaina te reuh te, ve satliah mai mai nih hi. Ka lo ti thuai thuai a. I thinlung leh ngaihtuahna hi ka chang lo tlatin ka hria a, hmun dangah hlir a awm. Lungawi loh hmel zet hian a ti a. Ka inkuang kuah al a. Ka hun kal ta mi mawl pakhat a rawn lang hlawl a. Min duh leh thu a rawn sawi vang maiin chutiang chuan i ngai ta maw? Ka lungawi bik chiah lo a ni. Kha mi mawl i tih pa khan text min rawn thawn a, a pusi kha ka ta a rawn ti ka ngaihtuah let. Ka lo thaw hawk a hmuh chuan a thusawi lai chu tawpin ka chalah a rawn fawp zeuh a. I lakah engmah a nih loh tak tak a, i move on san tawh tak tak a nih chuan thla khat hnuah kan enchhin leh dawn em ni ang? Tiin rawtna a siam a, thla khat hnuah a a bu nghat a. Chuan ka chiang ngam thei chauh ang. Kan phone sex pawh a hma ai khan a let in a nuam tawh zawk ang a, sex tak tak ah pawh kan kai sang thei tawh ang. Engmah ka sawi lo, a chhuak zui nghal daih. Kawngkhar ku atang chuan ka va bih zui a, a kal bo thleng chuan ka bih reng. Chutah Andrew a lo la ding reng a ni tih ka hmu a, thinrim lutukin pawnah chhuakin a hma zawnah tak ka va ding si a. Tunah tak hian ka huat nasat zia che hi hria em? Ka ti nghal bawrh bawrh a. Huatna hi tehna a awm lo vangin a nasat dan ka hre hauh lo mai. Ka bialpa tha lutuk nen khan kan inkar i ti buai vek tih hria em? Nangmah vangin min ban phah. A that chu a lo ti sup. Hei hi tumsa reng a ni em? Ka biak leh duh che beisei chiuh a mi? Beisei e. Awmzia awm dawn chuang lo. Ka ṭawng zawng chuan a awm a, ka kut zung chalin ka kawk sawk sawk a. A ngena min ngen ngawih ngawih a ngai ang ka tih kha. Chutiang lah chu i tih chi a ni der si lo. Ka tih chi leh chi loh nang hian i hre lo. Zingtin subway station thleng min thlah ziah peih em? Car ka nei. A nih leh rehearsal atangin min thlah haw peih ziah dawn em? Ka chhanna chu a ngai. Zawm takin min treat tawng em? Ka hmaiah a rawn dawm chawt a. Chance min pe leh la, chuti chuan ka tawlh hnung nghal dawrh, ka la thinrim em em bawk. Ka thusawi kha ka ti mai mai lo, ram hmak hian ka lo ti a. I bialpaina ban che avangin vawiin zat nge ngaihdam ka dil tawh che pawh ka hre tawh lo. Ka tihpalh tak zet tih ka sawi nawn leh ange. Sex vawi khat lo hmanpui hmasa phawt la tha tur. Chuti chuan ka chungah i lawm phah deuh mai thei a ni. Tih hi Andrew chuan text min rawn thawn a. Ka phone chu ka vawm thuai lo chauh. Kar hmasa a Brian-a'n min then tak hnuah nitin a rawn lang ve ta ziah thung a. Zingah coffee min rawn ken sak ziah a, Subway thleng a rawn kal ve ziah bawk. Ngaihdam dilna thu a sawi reng bawk a, a thiam ve tawk tawk chuan tawngkam khat pawhin ka be duh miah lo thung. Ngawi rengin coffee dawt khalh khalh chungin ka lo ngaithla kar zel. Kawngkhar kik ri ka hriat chuan hawnsak tumin kawngkhar lam ka pan a. Kawngkhara Andrew ka hmuh chuan khar khum leh bur ka chak kher mai. Enge ka ti hlar a, i practice a hun tep, darkar khat chiah awm tawh i tlai ange. Tlai lamah chiah practice ka nei tawh, min rawn hrilh avangin ka lawm e. Tiin kawngka chu khar leh nghal mai ka tum a. Anih chuan ka rawn lut thei ngem? Aih! Engati maw? Enga ti tih vak a ngai em ni? Ka lo ti let nghek. Biak lawk che ka duh mai a nia Aubrey. Phone in kan sawi thei. Ka number i block alawm. Vawiinah pawh vawi hnih ka try tawh. Email pawh a awm. Aubrey khawngaihin a tih tak hmel ve hle mai. Fine, kawngka chu ka hawng a. Minute nga chiah i nei. GBH final test ah A hmu a, khawngaih vangin A min pe em? Ka pek chhan che chu a thiam ber i nih vang a ni. Ka mitah min rawn en a, mahse i paper hnuai berah FYI, Mister Hamilton-a'n a office ah sex min hmanpui thin tih i ziah erawh kha chu a tul hran lo khawp mai. Ka nui chhuak hak lo chauh a ni. Jessica-in a ngai thei khawp mai che, a ti teh daih a. Tak tak maw? Ka lo ti a. Ka bula i awm hian ka sexy zual e a ti alawm. Chuan, sex kan hmang lai lo ngaithla ru thin a ni awm e. Enga? Phawk zet hian ka ti a. Ban phah pawh ka tum lem lo. Tunah chuan min duhna te kha a reh ve deuh ta nia nge? Andrew chuan a ti a. Anih leh intern ho zawng zawng khan an la ngei viau che em? Aih, a nui deuh suk a. Mak takin i ban atang khan min ngaina chho ve teh tlat a. Khatianga ngeiawm tak taka i awm chhan kha keimah avangah min puh tihna em ni? Aih, a mal chungah min pawm thu a. Intern ho zingah ka duh ber awm tak lovah chuan. Midang ho kha ka ngaihven peih ta lo zawk tihna a nih chu. Ka nui chhuak hawk. Ka dar min massage sak a, muang changin min zut kual riak riak a. Maimi chhingin ka thaw ham ham. Ka ngaihdam dilna i pawm tawh em? Ka kawngah a rawn fawp a. Ai! Ka la ti cheu a. A nih leh, engtin nge min ngaihdam theih dan tur min han hrilh teh? Ka bra phelh tumin a kilhna chu a khawih chiah. New York-a i rawn kal chhan dik tak atangin i tan thei ang. Min hmu tur ringawt chuan i rawn kal vang vang dawn lo tih ka hre chiang lutuk tlat. Ka darah a rawn fawp a. I hre miah lo, a ti sup. Ka fiamthu lo Andrew. Kei pawh tih pahin ka hnungzang a zawt kual riak riak a. Tuna heta ka la awm chhan hi nangmah vang a ni tih. Tuna heta ka la awm chhan hi nangmah vang a ni ka ti thei ang. A tih thei ang chauh maw? Enge thil dang? Ka lu chu hnung lamah a kuai her a, a mitah tak min entir a. Thil dang chuan pawimawhna a nei lo. Min kiss a chak hmel hle a, mahse a insum hram hram a ni. Darkar li hnuah chuan Lincoln Center hmaah Andrew chuan car a ti ding a, ka seat belt phelh pahin a lamah min kuai her a. Ka practice chhung zawng hetah hian dingin min lo nghak char char dawn em ni? Ni mai thei a ti ringawt. Hot chocolate nen maw? A dang i duh zawk lo mi? Ka nui var var a. Aih, ka lo ti daih. Ka sam uai thla chu ka bengah min zeh sak a. Ka in atanga ka hnawh chhuah che a, ka nun atanga ka um bo che kha thil dik ber niin ka lo ngai a, mahse a lo dik lo hle a ni. Chu thui sawi avang ngawt chuan ka rawn kir phah kher lo ang aw. Kir turin ka ti lo che, ka hmui vel chu a rawn khawih dan dan a. Min ngaihdam tum tawh la ka ti takzet a ni. Ka lo inngaihtuah dawn nia, a chhan. Ka sawi zawh hma chuan ka hmui a rawn buah thawh nghal a. A hmui chuan min kiss a, min ngen bawk. Thua a sawi chhuah theih loh zawng zawng a sawi a ni. Tun tum chu kei pawhin tih tak zetin ka lo ngaihthlak sak a. Kan inkara thil awm thin, kha zan atanga a hnawh bo tak te kha a rawn ti thar leh tak zet a ni. Duh thaw em emin min fawp bawrh bawrh a, ka sam karah a kut chu a vak kual ruai bawk. Lo ngaihtuah ang che, tih pahin ui zet hian a inla hrang ve ta hram a. Ka thawk a buai vek. Tih reh tumin thawk ka han la vang vang phawt a. Car atang chuan chhuakin hall lamah ka phei ta dawr dawr a. Kan story te ngaihnawm i ti a, story dang ngaihnawm tak tak i ngaihthlak zel duh chuan kan channel hi min lo subscribe sak la, notification kha on nghal bawk la, a thar kan dah apiangin i hmu zung zung thei ang.